Lalpa damna, damna famkim lehkhabu, ziaktu Vanlalrengpui ka lungdamna, chhiartu David Larinchhana Fanai. Bungkhatna Lalpa chu tunge? Thenhnihna, Engkim siamtu Pathian a ni. Johana bungkhat chang thum, Engkim ama siam a ni a. Amah lovin thil siam engmah a awm lo. Engkim siamtu Israel-te Pathian, kan Lalpa, kan Pa, kan Pathian chu fak leh chawimawiin lo awm zel rawh se. Hallelujah Amen. Engkim siamtu Pa, Lalpa, Pathian, min neitu leh Amah neitu han nih ngat mai chu a nuamin a thlamuan thlak ti rawh u. A ropui zia leh a hlut zia hi mihring tawnga sawi thiam chi leh sawi zawh sen chi rual a ni lo. Amen. Lalpa malsawm dawngtu in ni. Ani chu lei leh van siamtu a ni. Psalm number 115, chang 15. Pathian engkim siamtu chuan engkim hi a siam a. Amah loin thil siam engmah a awm lo. Genesis bung khat chang khat atanga chang 31 te, Genesis bung hnih chang khat atanga chang 25 ah chuan Pathian thil siam tinreng te chu fiah takin kan hmu a ni. Van leh lei te, thim leh eng te, chhun leh zan te, van boruak te, khawmual te, tuifinriat te, hnim leh thlai chi nei te, theikung leh thingkung tinreng te, ni leh kum te, sik leh sa te leh hun bi chhinchhiah nan ni leh thla, arsi te a siam a. Nungcha tinreng te, sava tinreng te, tuipuia awm tur nghapui lian pui pui te, ramsa leh ran tinreng te, lei chunga bawkvaka kal chi tinreng te, chung zawng zawng te chu anmahni chi awm dan ang zela inthlah pung turin mal a sawm bawk a. Chu mai a ni lo, mihringte hi ama kut chhuak kan ni a. A thil siam ropui ber te kan ni. Engkim siamtu kan Pathian hi a ropui a, fak a phu a ni ti rawh u. A fin zia leh a thil tih theih zia te, a ril zia leh a hriatna ngah zia te, a chak zia leh a mak zia te hi tu in nge hrethiam thei ang? Thil siam tinreng hian Lalpa Pathian ropui zia chu a ti lang a ni. Tunge do ngam anga ti thin ur ngam awm le? Tu in nge ṭih lo anga zah lo awm ang? Tunge Lalpa rilru tina zawnga awm reng ngam awm le? Engkim siamtu kan Lalpa Pathian chu a ropui a, a thinlung tinatute tan a hlauhawm hle bawk a ni. Engkim hi ama kut chhuak vek kan ni si a. Amen. Rom, bung 11, chang 33 atanga 36. Aw, Pathian finna leh hriatna ngah zia hi a va thuk em! A rorelna te chu chhui chhuah rual loh, a kawng te pawh hmuh phak rual loh a va ni em! Lalpa rilru chu tu in nge hria? Tunge thurawn petu ni tawh le? A rulh let tur pawhin a hnenah tu in nge thil pe hmasa? Amah atangin, amah avangin, ama tan thil zawng zawng hi a lo awm a ni. A hnenah chuan chatuanin ropuina awm rawh se. Amen. Lalpa chu tunge? Lalpa chu engkim siamtu a ni. Engkim siamtu, min siam anga awm leh. A thu thu a awm mai chu a thil siam te awm dan tur a ni dawn lawm ni? Ni e, a dik a ni. Thil siam chuan a siamtu Lalpa Pathian siam dan anga a awm hi siamtu Lalpa Pathian thinlung damna a ni tih hi i hre thar fo ang u. In ngaihtuah ngai em? Kan ti dawn nge? Lalpan a hrilh tawh thin che u em? Kan ti zawk dawn. A pahnihin kan sawi ni mai se. Mihring fate tih loh thil siam dang zawng zawng te hi chuan Siamtu Lalpa Pathianin a siam dan anga awmin Lalpa Pathian an chawi mawi a, a thinlung an ti damin an ti hlim asin tih hi. Kei pawh Lalpan min hrilh ve tawh a ni. Mihringte chiah hian Lalpa Pathian thinlung kan ti na a, thil siam dang zawng zawng te erawh chuan Lalpa thinlung an ti damin an ti hlim em em a ni tih hi. Hnim, thing leh mau tinreng te hian siamtu siam angin an lo to chhuak a, kung mawi tak tak leh hnah mawi tak tak te an rawn chhuah a. Siamtu Lalpa Pathian chu chawi mawiin, a thinlung an ti damin an ti hlim asin. Pangpar tinreng te han thlir leh ila. Kei chu ka te bik e mai. Kei chu ka inthuah tam lo bik e mai. Kei chu hling ka nei bik e mai tia Siamtu siam dan sawisel leh lungawi lo an awm lo. Siamtu Lalpa Pathian siam dan ang theuhin an par mai a. Chu ngei chu Siamtu thinlung an tihdamna leh tihlimtu an nihna mai chu a ni. An va ropui em vele? Ran leh ramsa tinreng te, chungleng sava tinreng te pawh Siamtu Pathian siam dan angin an awm mai a ni. An hram dan te a inang lo va, an pumrua te pawh a inang lo hlawm em em bawk a. A then an thlawk a, a then an kal a. An zavai chuan Siamtu Pathianin a siam dan ang chuan Lungawi takin an awm map map mai a ni. Anmahni siamtu Lalpa Pathian tan an hmuhnawmin an tha em em a ni. Pathianin a thil siam tinrengte chu a en a, tha a ti hle a ti a ni. Genesis bung khat thu a kan hmuh ang ngei khan Lalpa Pathian chuan tha a ti em em a, a thinlung an tihlimin an tidam sawng sawng a ni. Kan awmna a la ram hnuai deuh bawk a, zan a lo nih chuan rannung chi hrang hrang hram dan inang lo tak tak te an hram chil chel thin a. Aw sin te nei pawh tawp loin an hram char char a. Aw fiak deuh nei khuang bai lah an lo chiri char char mai bawk a. Anmahni siamtu siam dan ang theuh chuan zana hram tur, Pathian fak tur te chu an hram char char mai a, Lalpa Pathian chu an fak char char mai a ni. Chutih mek lai chuan engkim siamtu Lalpa Pathian chuan heng nungcha leh rannung te hi chuan siamtu Lalpa Pathian hi min fakin min chawimawi a. An chungah ka damin ka hlim em em asin, a rawn ti a. Kei chuan, Rannungte pawh tluk lo ka ni e. Aw, ka Lalpa leh ka Pathian, ka ti a. Zing khua a lo var a, zing boruak thiang tak chu ka taksain a mamawh ang ngei chuan a lo thleh heuh heuh a. Ni chhuak eng mawi tak chuan thingkungte chu a rawn en thle siar mai bawk a. Thingkung mawi tak takah chuan sava te chu hlim takin Siamtu Lalpa fak chungin an zuang tawn nak nak a, an hram ri te chu a mawi em em a ni. Siamtu Pathian chu an chungah a lawmin a hlim em em a, tha a ti hle bawk a. A thil siam nungcha te chuan a thinlung chu an tidamin an tihlim hle a ni tih ka hria a. A hmuhnawm ka tiin mawi ka ti em em a, hluk lo inti hle chungin ka thlir reng fo thin a ni. Mihringte tih loh thil siam dang zawng zawng te hi chuan Siamtu Pathian siam dan ang taka awmin Siamtu Pathian thinlung chu an ti damin an ti lawmin an ti hlim em em a, keini Pathian fate erawh hi chuan min Siamtu Lalpa Pathian min siam dan anga awm lovin, min siamtu Lalpa Pathian thinlung chu kan ti nain kan ti lawm lo em em a ni. Min siamtu Lalpa Pathian chuan amah lo chu lal dang kan neih reng reng a phal lo bur si a. Chutih laiin Lal dang dang tam tak kan lo nei thin a. Aw Lalpa, ti reng chungin keimahnia lalna leh thuneihna changtu ber chu kan duh dan hi a lo ni leh mai thin. Kan duh dan chu kan nuna lalna leh thuneihna changtu ber a nih chhung chuan Lalpa engkim siamtu chu kan Lalpa ni lovin, Kan duh dan chu kan Lalpa ber chu a ni tihna a ni. Chutiang zel chuan mawi duhna te, ropui leh fak duhna te, changkan duhna te, Mahni insitna te, mahni inkhawngaihna te pawh, sum leh pai te, in leh ram leh zirsanna te, khawvel nawmchenna te a tam lutuk sawisên a ni lo. Lalpa leh Pathian dang tam tak kan neih thin avangin Siamtu Pathian thinlung chu Pathian faten kan ti nain kan lo ti lawm lo thin a ni. Chuvangin Pathianin a thil siam tinreng chu a en a, tha a ti hle a. A tih te zingah hian Pathian fa tam tak te hi kan lo tel ve hauh lo a ni e. A fate ah Lalpa engkim siamtu chu dam a duh a, hlim a duh a ni. Lawm a duh a, lungawi a duh a ni. Tha a ti em em, a rin zawh fa a duh a ni. Amen, Hallelujah. A dik a ni. Pathian fate berin thil siam dangte kan tluk loh hi chu thinlung a nain a pawi tak zet a ni. Pathian leh Lucifer-a, Setana, an indona hnuhnung ber, last fight, a ni tawh bawk si a. Tisa ah pawh tu pa mah hian fa thu awih lo leh fa min tilawm lo tu leh thinlung tinatu hi tuman kan duh lo thin a ni lawm ni? Engatinge engkim siamtu Lalpa Pathian thinlung tinatu kan nih thinna hi kan hriat theih loh le? Engatinge thil siam dangte thluk zo lo taka Pathian fa berte hi kan awm tlat mai le? Engkim siamtu Lalpa Pathianin khin chi leh do chi leh hneh theih chi a nih loh zia tih lanna turin amah dotu Lucifer-a Setana lam tang turin Khawvela mihring chak leh fing tak tak te, mi ropui leh mi thil ti thei ber ber te a siam a, chung mite pawh chuan zak hauh lovin Pathianin a siam dan ang chuan Setana duh zawng tiin Lalpa Pathian do zawngin nasa takin an awm mai a, keini Pathian tana siam Pathian fate erawh chuan Siamtu Pathian min siam dan luah zo lovin kan awm a ni. Harh a hun ta, harh a hun tak zet ta e. Amen, Amen, Amen. Faro-a thinlung tikhauhtu, tiluhlultu kha tunge? Engkim siamtu Lalpa Pathian a ni. Vawi tam tak Israel mipui tlem te, mipui tam tak tuifinriata ṭiau vaivut zat anga tam, dotir ṭhintu kha tunge? Engkim siamtu Lalpa Pathian tho a ni. Engvangin nge Lalpa Pathianin khatianga a tih le? A ropui zia leh a thil tih theih zia leh tuma do tur leh hneh theih chi a nih loh zia tih lan nan a ti a ni. Chuti chu engkim siamtu Lalpa Pathian chuan amah dotu tur mi tam tak a siam a ni maw? Aw, ni e, Lalpa Pathian chuan amah dotu tur mi fing leh ropui, mi chak leh thil ti thei mi tam tak a siam a ni. Do tur Pathian a nih loh zia Lucifer-a, Setana, a hmuh tirna turin. Amen. Lalpa chu engkim siamtu Pathian a ni e. Engkim siamtu Lalpa kan Pathian chuan a vantirhkoh siamte zinga mi mawina tinrenga a cheimawi varparh zing lam fapa chu a siam a. Lucifer-a'n a aia sang zawk Pathian ropuina chu thikin Pathian aia ropui zawk leh sang zawk nih chu tumin Pathian nihna chu a chuh ta a, a hmun atanga paih chhuah a lo nih phah ta a ni. Pathian chu do mai mai chi a nih loh zia leh a dinhmun chu tuma chhuhsak theih a nih loh zia lantirna turin Amah dotu Lucifer-a, Setana lama tang turin mi tam tak, mi tam lutuk a siam a. Chung mite pawn zak miah loa Lalpa Pathian an do bawrh bawrh laia Pathian fa Lalpa koh leh thlan ten Lalpa Pathian min siam dan luah thei lova kan han awm mai bik hi chu Lalpa Pathian hi kan khawngaih rual ni lo mahse ka khawngaih takzet a ni. Hei vang hian a ni, Lalpa koh leh hlan, Lalpan a kohna leh a hlanna ang taka awm a, Siamtu Pathianin a siam dan ang taka awm te chuan keima damna hi a pawimawh ber a ni lo. Keimaha Lalpa a dam hi a pawimawh ber a ni. Keima hlimna leh lawmna aiin keimaha Lalpa hlimna leh lawmna hi a pawimawh ber chu a ni, ti a. Mahni nun inhaw chung zelin Lalpan a kawngah chuan min hruai ta zel mai a ni. Amen. Hallelujah. Hetiang mi hi engzat tak awm ang maw? Lal Isua'n, Sawmte chu tam tak an ni a, mahse thlante erawh tlemte an ni, Mathaia bung 22 chang 14 a lo tih angin kan Lalpa kawng zawhtute hi kan tam dawn lo a ni tih a hriat theih a ni. Siamtu Pathian siam dan ang taka awm mi tlemte, Thlante zingah chuan i tel ve em le? Pakhatna, Siamtu Pathian siam dan ang taka awm, thing leh mau, hnim, thlai, nungcha tinreng te, Lalpa tilawmtu leh tidamtu. Pahnihna, Siamtu Pathian siam dan ang taka awm, Mi tam tak an awm, Pathian dotu misualte. Pathumna, Siamtu Pathian siam dan ang taka awm, mi tlemte an awm. Chung mite chu Lalpa koh leh thlan, koh leh thlan an nihna hmuna awmte. Khawiah khian nge i awm tih lo in enfiah rawh le. Isaia bung 45 chang sarih. Eng ka siam a, thim pawh ka siam bawk a. Vanneihna ka siam a, vanduaina ka siam bawk. Kei Lalpa hian heng zawng zawng hi ka tih a ni, Lalpan a ti a ni. Rom bungkua chang 13. Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan tih a ni a. Johana bungkhat chang thum. Engkim ama siam a ni a, amah lovin thil siam engmah a awm lo, a ti bawk a ni. Lalpa chu engkim siamtu Pathian a ni a, a ropui zia leh a thil tih theih zia leh Pathian chungnung ber a nih zia lantirna turin a duh apiang a ti luhlul a, a duh apiang a hmangaih a, a thlang a, a duh apiang a hua a. A hnawl mai thin a ni. Engkim siamtu Pathian chungnung bera a ni miau si a, Rom bung kua chang 70 leh chang 18 ah. Tunge heti hian ti suh ti thei awm ang? Tumah an awm lo a ni. Engkim siamtu Pathian chungnung bera chuan engkim a hmu a, a hriat vek avangin thlan tur awm mi leh hnawl tur awm mi chu a hre chiang hle a ni. A hnenah chuan chatuanin ropuina awm rawh se. Amen. Isaia bung 45 chang kua leh chang sawm. Mahni siamtu khin ching chu a chunga pik e. Leia bel lei leh bel keh them chu lo indo rawh se. Hlum chuan bel vawtu hnenah, Eng atan nge mi siam dawn? a ti thei em ni? I thil siam chuan a themthiam lo e mai a ti dawn che em ni? Mahni pa te hnenah, Engah nge min hrin? ti a. A nu hnenah, Engah nge heti khera min lo hrin? titu chung chu a pik e, a ti. Rom bung kua chang 20 atanga 22. Mahse, aw mihring, Pathian han hnial ngam chu tunge maw i nih le? Thil siam chuan a siamtu hnenah, Engati nge hetiang anga mi siam? a ti dawn em ni? Bel lei tlang khat atangin bel tha deuh leh bel tha vak lo siam turin bel vawtu chuan bel lei chungah thu a nei lo vem ni? Pathianin a thinur zia lantir nan leh a thil tih theih zia entirna turin tih boral atana a lo buatsaih thinurna bel te chu dawhthei takin a la nghak hram hram a, a ti bawk a ni. Engkim siamtu Lalpa Pathian chu engkima thu tawp siamtu a ni tih a va chiang em? Tunge sawisel thei leh sawisel ngam awm ang? Thil siam chu siamtu Pathian thu thu a ni. Amen. Siamtu Pathian chu chatuana fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Chutianga Pathian ropui leh zahawm ber a duh apiang ti luhlul a, paihhla a, a duh apiang hmangaih a thlangtu chuan thil ropui tak leh hlu lutuk min tihsak a ni. Chu chu enge ni kan tih chuan chatuan atan a ang chhunga awm turin Siamtu Lalpa Pathian chuan min thlang a ni tih hi a ni. A va ropui em? Engtin nge kan sawi ang? A ropui lutuk hi a ropui lutuk kan tih pawh hian a ropuina chu a sawi chhuak pha chuang lo a ni. Amen. Hallelujah. Johana bung 15 chang 16. Nangni chuan mi hlang lo, keiman ka hlang zawk che u a. Kal chhuaka va rah tur leh rah hlo tak chhuah turin ka ruat a che u. Tichuan, ka hminga Pa hnena in dil apiang a pe dawn che u a nia. A ropui veng veng ti ro u. Ni e, keini pawhin kan thlang thei ngei a. Amaherawh chu, Kan thlan vena chuan Pathian hmaah thiam min chantir pha lo va, min ti thianghlim pha hek lo. Ama min thlanna zawk hi kan engkim atan a tawk mai a ni. Amah vekin engkim min tihsakin amah ring mai tuah min siam ta a ni. Chumi awmzia chu ama thil tih ringtu kan nihnaah ngei chuan Min kai harh ta kan tihna a ni e. Tichuan, rah hlo tak che ve thei lo Krista nun a lo chhuak ta a. Engkim siamtu Lalpa Pathian thinlung damna kan lo ni ta a ni. Amen Hallelujah. Tichuan, Pathianin a thil siamte chu a en a, tha a ti hle a, a tihte zingah kan tel ve a nih chu. A va ropui em! Kan va ni hlawh em! Hallelujah! Chu mai a ni lo, rah hlo tak che ve thei lo, Krista rilru pek kan ni tawh a, kan mihring rilru chu tihhlum sak kan nih tak zel avangin Lal Isua hminga Pa hnena kan dil, kan thlen apiang pekin kan awm ta a ni. Hallelujah! A va ropui tehlul em! Mahni hmasial tawngtaina erawh a awm tawh lo. Siamtu Pathian chu engkima hmasa ber zelah a lo tang ta a ni. A nuamin a thlamuan thlak tak zet a ni. Lalpa damna leh keini pawh kan dam tak tak zawkna ram a ni. Lalpa chu engkim siamtu Pathian a ni. Min siamtu Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen.